Bumun chen. Ah, bumun. Chuan enge marker name nei lo mo kha ka hmu poi lo tu ni chu hare lo tro chuan in ka thi lo sin cheu la lai ka danga chuan tun la chuan enge ti khovel te changkang to phone ten magic ten tia le chi sang sang in computer mang te to point ka phone yan thil pat kron ti ve do na in munga ka phone an card pat in munga hei lo en chiang ola yo he kam mo to lo na chuan en ro i card than yem men lo la in nei hal piang ole tuna hian ego talent magic show lal pe kima magic show chu kanang reveal do dani ti hian tian thla lama sa a ndata tian thla la le a chuan hi kan ti thim dei ton ta ni kan danga chuan achunga han puan dum mi man nge dur ni bokani tian ka ti tian thantira chuan assign tir ta ni example tan assign tira tin achunga da a ti hian a khup let le a he tian la kangin saful dang deuhin tian ti ta ni chuan tian tlai hi tiang chen hi angai nge a tiang chen hi tian ti ta ni thila sai char chara ti hian ala phaya ti hian ti chuka ti hian ata a chuan a phone a phur chhuak ta ni hian tia ti hian en tir ta ni chuan he tian aking lu ta kama mo do lo tin da ta a he ta hin chuan ti hian hei ti hian ta ni chuan ti hian thiam ta hei chak do a po phei ngan ta ni khan a pat chok ta a
kha te me kha nia a reveal na hi hau te ni tian hi chak deuh leka speed lak ngai don ta ni khami te me kha ni dal pe ki ma magic so chu kalome